Ai puk luiah thlasik khaw vawt vur mai leh van boruak thiang tak mai karah thiante nena ai puk lui kal tur chuan ruahmanna kan siam a. Kan phur tlangin school chawlh lai a ni bawk nen a hun leh ni tur te pawh kan rel fel zung zung a. Chutia kan rel fel zawh chuan a lo tlai tawh bawk nen thian Pazuala te in atang chuan kan chhuak ta sang sang a. Ka haw pah chuan kan lui kal tumna chu ka ngaihtuah neuh neuh a, tun hma kan pian hma daih a thil thleng chanchin te, he luia an lo sawi dan leh mite thil tawn chuan min ti chak rual rualin ka huphurh ru hle thung. He Aipuk lui hi tun hma chuan pasal tha te ram chhuahna hmun leh sa tamna hmun tak thin a ni a, ka pa te tlangval lai pawhin an lo ram chhuak ve tawh thin a ni awm e. Kan khaw hmar thlang tlangdung pawng pahnih inkara lui luang a ni a, a lui mawng tawp lamah hian sih zau tawk tak mai hi a awm ruah mai bawk a. Chu sih chu ramsa te leh rannung chi tin reng ten an pan khawm thin an ti. Tun hma deuh kan pian ve hma hret atang hian helai hmun hi sawi neuh neuh a tam hle mai a. Thawm mak tak tak leh ri mak tak tak te, thil danglam leh ṭih bai awm tak tak te pawh a lo thleng tawh niin an sawi bawk. Zirtawp ni zing dar ruk a rik meuh chuan kan thian ho zual a tih loh chu innghahkhawmna hmun tur kan tihah chuan kan kim vek tawh a. A hnu deuhah chuan zuala pawh a lo thleng ve ta a. Tichuan kan hmanrua leh i lo te nen chuan chu lui lam pan chuan kan inzui chhuak ve ta hlawm a. Chawhnu her Beliang mun hun dawnah lui chu kan thleng a, mi an kal tam vak lo ni ngei tur a ni. Kawng tum vel te chu a lo hnim nasa mai a. A hma a kal Thana leh Puia ten kawng an sat eng chawp a, tichuan hmun rem lai deuhah riah buk sualna tur remchang milh chuan lui mawng lam panin kan chhuk thla ta zel a. Ni pawn kawl rawn lama hnaih hle tawh tihah chuan hmun rem lai deuh leh lui hlat lutuk si loah chuan riah buk kan sual a, kan hlimin kawn nui ho leh dar dar thin a. Meite chhemin zanriah te kan fak zawh meuh chuan naktuk a li theh kang tur zawnga chhuak tur kan nih avang chuan kan mu ta hlawm a. Zanlaia pel deuh aw rang tihah chuan ka thianpa Thana chu a tawng vai leh bual bual thin a, ka harh phah leh zawk nghal a. Ka bula mu mawia kan sawi harh a, mei kan han chhem eng deuh a, Thana chu thlan hian a lo bual nasa mai hi a lo ni. Eng mang tak mang bik ni maw? A chang leh nui leh ang vur vur a, a chang leh thinrim zet hian a phun leh bul bul a. Han ngaihthat lohna em em pawh nei ta lo chu kan mutsan leh mai a. Mak ve deuh chu tikhawpa tawngvai nasa si kha a sawi ber hriat tur erawh a awm hauh lo. Zing khua var a, kan li theh kang tur lam pan chuan kan kal ta a. Thana chuan a zan bawmang chu a sawi a. Nizan ka mang chu kan thian ho hian he lui mawng lama siah khan kan lo thu khawm laih a. Eng eng emaw sawi a kan ti ti lai tak chuan zawng hmel chhe tak mai leh rim chhe em em mai hian min lo ti buai chhen mai a. A tirah chuan kan nuih vel mai mai a. A hnu deuhah a ninawm tak em avang chuan ka hau ta bawrh bawrh mai a. A lungawi lo thinrim hmel han chhiat zia mai chu thianpa zuala ngaihzawng ngai tap hmel chiah chiah a ni. Kan nui ho dar dar a. Kan kal zel hnu chuan li pakhat thuk vak lo hi kan thleng a, sanghal an lo tam phian leh nghal bawk nen chulai li theh kang tur chuan kan inbuatsaih a. Ni a rei lo bawk nen kan ti nghal ta zung zung a, sangha tam bawk a kan hlim khawp mai, man pawh kan man nual a. Rep turin kan riah buk lam kan pan a, zanriah kan ei kham hnu deuh lawk chuan kan piah lawkah hian eng sava nge mawni a hram lauh lauh reng a, a hram ri lah chuan haw rawh u haw rawh u ti ni mai hian a hriat a, zinga in lam pan tur kan ni bawk nen mu hma ila kan chau tlang bawk a kan ti a, mut zai kan rel ta a, Rei pawh a ni lovang, kan mu fel hlawm chiah tihah chuan thian Pathana riak buk bul lawk a zung chu a au ṭe ta chel chul mai. Kan zuang tho nghal a, engmah han hmuh chhunzawm tur lah a awm bawk si lo. Mei kan han tuh alh deuh a, thian Pathana lah chu hmuh tur reng reng a awm ta lo. Buk bul lawka zun ram thiar a ni a, khawi lamah pawh kal se a hnu chu hmuh tur a awm ngei tur a ni. A mak tihna leh hlauhna chuan min tuam tlang a, han che chang ngam kan awm hlek bawk si lo. Mawia phei chu a lo tap pur tawh a. Ka rilru te te chuan Sapui a ni mai angem aw ka ti vang vang a. Mahse a hnu hmuh tur awm miah lo chuan mak tih a zual hle a. Khua a thim tawh bawk si, han pawng zawn ngawt chi lah a ni si lo. Ram chinchang hria leh han ram va chal deuh tumah kan awm bawk si lo. Eng pawh ni se, khua hi nghak tlei var phawt ila khaw en ve leh kan zawng dawn nia. Tiin thuthlukna kan siam ta phawt a, tumah han hmut leh tum pawh kan awm ta chuang lo. Mei eng chu kan bial laih a, Thana tih loah kan thian panga zingah a upa ber ka ni bawk a, ka zai an ngai chang tawp a ni ber mai. Zing lam dar thum bawr vel chuan ramngaw chhah dur khup lam atang chuan thian Pathana mang ang au rawl ni ngei chuan ka hria. Lui dung khawk rum rum chuan a ṭe chiam mai a. Min chhan ru a na e mai, min ei zo tak mai dawn a ti leh vawng vawng thin. Hlauhna leh thinrimna chuan min bual a, tih ngaihna dang a awm bawk si lo. Var ṭian dawn thleng chuan a au ruih ruih a. Ngaihthlak hrehawm leh ka thil tawn hrehawm ber te zing ami a ni ngei ang. Khua var ta, kan hmanraw ken chem leh eng eng emaw nen chuan Thana au rawl lo chhuahna hmun lam pan chuan kan chhuak ta a. Ram chin hriat loh nen hlauhna nen tumah reng han kal fal ngam pawh kan awm lo. Chawhnu her thaka kan vah kual hnu pawh chuan a hnu hma leh hniak tak ngial pawh hmuh tur a awm bawk si lo. Kan mang ang em em a. Ṭah a chhuak ngawih ngawih a ni ber mai. Riahbuk lam pan chuan kan let leh ta tawp a. Chhun lamah kan vak hah deuh bawk nen kan mutui hlawm hle a. Zan dar sawm pakhat a pel tawh ang tihah chuan kan buk bulah chuan thawm ri dup hi kan hre ta a. Kan harh rual thawt a ni ber ang chu. Kan han chhuak a, hmeichhera kan en nak chuan thian Pathana chuan a ril hi a lo pawm hnuang mai a. A ka atang hian thisen hi a baw nguai nguai bawk a, a ke ding lam chu a khup chinah chuan a bung lek lek bawk a. A kawr leh taksa a hmai zawng zawng mai chu thisen hian a bual khat a ni ber mai. Ka ṭe thawt a, ka khur nghal chiam a, ka hmul thi a ding sung sung a, hlauhna namen lo chuan min bual chhuak a ni ber mai a. Chutia kan en ṭhep lai chuan Thana chuan thei leh thei lo hian Tunah haw nghal ru hmanhmawh deuhin a lo kal leh hma hian a rawn ti ta mai a, tumah han che chang ngam pawh kan awm lo, kan khur hlawk hlawk hlawm a. Chutia kan en reng lai chuan a hnung lam thim chin atang chuan palian tak mai, dum run mai hian a keah pawtin ram lamah chuan a pawt lut a. Thanana tuar au rawng rawng chuan beng a fah kher mai. Tumah kan tawng lo, Kan insiam mawlh mawlh a, khaw lam panin kan tlan ta hlawk hlawk mai a ni. He thil kan tawn hnu kar khat hnu velah a ruang hi Aipuk lui mawnga sih bulah ril chhuak hnuangin an chhar a, a ke ding lam khup chin phei chu an zawng hmu ta lo reng reng a ni. Bung mak danglam, Bai Sangte Khiangte. Kan khua hi khaw lian vak lo a ni a, In za sawmnga vel niin kan inchhal ve a, pherpui tlang mawi tak bula tlang pangper inbeng belin kan pi leh pu min thlahtute khan kum sangkhat zakua 18 daih tawhah khan an lo luah tawh a ni. Khual thar lam apiangin a khawnawmzia leh remzia chu hahip hian an sawi ve thin. Mahse, kan khaw kawt chhuah a bung erawh hian khaw mite leh khual khawthleng a sawi a hlawh hle a ni. He bung hian thawnthu mai ni lo a tak nge thleng sawi tur leh hriat tur tam tak a nei a. Chhungkaw tam takin an hlo avanga pem ta te pawh sawi tur an awm nual a ni. Kan rama Kristianna rawn darh hma ramhuai an la biak lai vel pawh khan kan pi leh pu te khan he bung hi an lo be ve tawh thin a. Tih lawm tumin an vawkpui thau tak tak te leh mihring ngei pawh an lo hlan thin a ni. Khawtlawh pawh mai mai loh leh kawng tum tha lo nen an ramhuai biak pawh chu Kristianna rawn luh hnuah pawh kum sawm dawn chu an chhunzawm ni a hriat a ni. Khang hun laia thil thleng leh sul hnu te kha ziak a dah that a nih loh vangin leh inhrilh chhawn mai mai chaw nia vangin a chanchin kim chang tak leh a dik ngei em tih chu hriat a harsa ta a ni. Hetiang thil a thlen hnu kum 80 hnu, kum 1998 thlasik lai hawl lai a ni a. Favang awl len hun nuam hmangin nu leh tlangval te thlasik boruakin a ken tel ve fo, lunglenna kurpuiin kan hlim ve hle a. Khawiin lungrual tawk leka khawte kan nihna te chu tu tan pawh han thlak loh rual a ni lo. Veng hmawr leh hmawr ami pawh chhung khat a cheng ho ang maiin kan inhre chiang hlawm hle a ni. Kan khaw kawt chhuah chiah awm. Bung lian tak mai leh thawnthu ngah tak pawh chu naupang awm tleina thawnthu hril mi chauh a ni ta. Kan naupan lai atang tawhin a chanchin an sawi chuan hriat chian ve loh hlau em em hian a lai lumah kan tawlh hraih hraih a, beng kan dawh far thin. Mahse chung zawng zawng chu tunah chuan thawnthu ngaihnawm mai an ni. November thla tawp lam a ni a, khua pawh a vawt vo vo tawh khawp mai. Zan khat chu ka u pasal neih tur chungchangah ka pa nen kan thu a inhmuh loh deuh avang chuan thinrim teuh chungin kan in ka chhuahsan a. Thian pakunga parol lungleng hnem pah a, a zu tuitling dawt tur te a awm takin tiin a in lam chu ka pan a. Rinlawk ang ngei chuan a bilh thawh hlim chu min lo hlui a. Ti ti pah chuan kan in zel a, ka rui ta phian mai. Thlasik boruak thengthawt lai ni si chu zan dar sawm bawr velah chuan kawl a phe un un a, khawpui te chu a ri dur dur bawk a. Thlasik boruak thengthawt lai ni si chu zan dar sawm bawr velah chuan kawl a phe un un a, khawpui te chu a ri dur dur bawk a, thli lah chu a na phian mai lehnghal a. Ruah hmi seng seng chuan a chhunzawm nghal bawk a. Amah lah kawm tlak a awm tawh lo bawk nen ka hawsan ta a. Kawngah chuan ka rui lungpuam chu ka inti luh lul a, kan in lam pan ta lo chuan kawt chhuah lam chu ka pan chhat chhat a. Chhum chu a zing chhah mup a, thli erawh a zia ta deuh a. Rui viau e ti lo chuan ka rilru erawh a harh fim viau thung. Kawt chhuah bung hnuai lungdawhah chuan ka thu a. Ka pa nena kan inhauh dan te ka ngaihtuah neuh neuh a, ruih nen ka inseh ruh vel a, chulai hmuna tlaivar mai te chu ka ngaihtuah rum rum a. Darkar chan ve vel ka thut hnu chuan ka chung lamah chuan tawng ri bul bul hi ka hre leh thin a, kan ngaihthlak chian dawn chuan a reh leh daih zel a. Ka bengchhe ri mai maiah ngaiin ka ngaihsak duh vak lo a. A rei tial tial a, an lo hnai tial tial hian ka hria. Ka ban phak vel lek a awm ni mai hian an tawng ri bawk chu ka hre leh ta a. Ka rui phur chuan kan hau thawr a, tute nge maw in nih le? Ka thinrim hrik thlakna tur zawn laia in lo bengchhen ve chhen chu ni, thawk bo vat rawh u. Thawm chu a reh ve mai bawk a, zan dar 12 a la ri lo deuh ang tih chuan peih lo zetin in lam pan tum chuan ka tho a. Kal mai ka han tum chu ka kal thei ta reng reng lo mai. Min pawt tlat tu awm hian ka hria a, mahse engmah ka hmu thei si lo. Han tal vak ka han tum a, min pawt nghet tual tual bawk si. Ka tiril chu a khur tan ta, ka hmachhawn hi mihring a ni aw zawng lo mai le. Ka ruih pawh chu an bo diak tawh. Ka harh fim tulh tulh a, ka hlau ta tulh tulh a. Chhum a zin nasat avang chuan thui a hmuh theih si loh. Thawk leh khatah thli vawt em em mai hian min rawn chhem lawp a, ka hlau ta kher mai le. Theih pa tawp a han au ka tum a, ka aw chu zawi te hian a ri chhuak ve hram hram a, ka va han beidawng tak em. Ka mittui a luang zung zung a, min en reng tu awm tlat hian ka hria, ka che sawn thei bawk si lo. Ka thlan chuan min bual huh hnuang a, ka dinna ngaiah chuan che thei si loin ka ding ta reng a. Eng emaw lo thleng tur chu ka nghak ta tawp mai a ni. Minute khat pawh a van rei teh lul em, khua chu var thuai thuai se ka ti hle a ni. Inchhirna nen, hlauhna nena ka awm reng lai chuan ka chung zawna bung chu thlina em em mai hian a rawn chhem ta hum hum a, a ri ngawt pawh chu rap awm tak a ni. Chutah le ka lu chu zawi muang hian chung lam hawi zawngin a inkai dak a, ka tang lui thei si lo. Chutia chung lam ka en reng lai chuan mihring ang tak te reuh te te hi thing zarah chuan an rawn pakai thla zung zung a. Ka hmuh theih chin thing zarah chuan an uai far a, an beng chu a hlai em em a, hmul pakhat mah an nei lo, mit pakhat neiin hnar erawh an nei lo thung. An ha te chu a zumin a sei em em a, ngawi reng chuan min thlir ta thap mai a. Chutia kan in en reng lai chuan thingkung chu a nghing lawih lawih a. A ler atang chuan thil lian tak hi a rawn chhuk a ni tih hai rual a ni lo. Thawk leh khatah ka hmaah chuan a rawn tum ta thut mai le. Ka rei, a ni thei lo. A van rap thlak tak em. Khuk luia ral daih theih ni se ka van ti em. A mitmu lian leh rap awm zet chuan chiang em em hian min melh kur mai a. A ka an ang chu le, a van rim chhe ngai em. Mithi ruang tawih uih rim ang mai hian a uih thang huam huam a. A ha te chu feiki bar ai pawhin a hriamin an zum zawk ngei ang. Chutah le, a lei chu a rawn chhuah a. Ka hmai vel leh ka lu te chu a liak duai duai a, a hnang hluak a, a rem chhe bawk si. Ka beng te chu a liak kual a, a va han hrehawm teh lul em. Chutia rei tawk fang min liah kual hnu chuan ka ning lutuk thinrim hlau chuan ka tha neih zawng zawng sawm khawmin ka tlawh ta chawrh mai a, a bauh ta tuar a, ka let thla tawp a, chhuatah chuan ka intauh bur mai a, ka la vai ruai a. Engmah ka hre chiang thei lo, min hau vak vak ni mai hian ka hria. Ka zi tial tial a, intihharh kan tum hram hram a, thawh chhuah ka tum lai tak chuan thil vawt em em hian min rawn leih ta tuar mai a, ka harh chiang ta kher mai le. Ka puan sin lai nen ka khum bul chhuatah chuan huh hnuang hian ka lo bung bu ngut a. Ka han dak chhuak a, kawngkhar bulah ka nu chu chawhtawlh nen lo dingin en nawn ngam loh khawp a thinrim rorum zet hian mi lo melh khui mai a. Ka han lehhawi a, ka khum mawngah chuan kan uipui Dumi chuan inti thei fahran hian ha lang thawiin min lo nuih vur vur bawk a, ka harh chiang ta khawp mai. Zing dar sawma pel tawh tun thleng thleng tu fa te mah an mu ngai lo em em che hian Lalthanhawla fapa pawh i nih loh kha. Zilh loh fa ang mai, tho vat rawh, a nih loh chuan ka rawn vaw tho zawt zawt mai ang che. Ration buhfai lak a ngai, tho hma rawh ka tih kha. Lel lul che hian em lian kha phur la, hmanhmawh zetin va la nghal ang che. Lu hiah nauh nauh pah chuan ka pa em tah thar lian zet phurin ration buhfai la tur chuan ka chhuak ta hnu hnu a.